tunruma hian case pathum video pakhata kanron khai khom dona toite te kimchang boxi in rontarlan kan tum dona a case hi a hlui deuh hlek to kum sang ni som pahnih le som pathum vera thil thleng kha ni a judgment po kum sang ni som palia peivek kha ani a ngai thatu ten chu kan ngai thlak pa in kan hrengreng don nia kumsang ni som pahnih November thatop lama chuan vaphai kho a chung ko pakhat chu zandang ang bokin in chunga an lom khom ve a an chung ko hi pa ber kumsom ruk pathum mi anupui kumsom thum mi velle anupui unaw nu te an ni a zandar sari vela chuan kongka aron riroka mi pakhat aron luta khokhat na chu tunge ani an threnghal maya chupa chuan an ina chuan zu ron ina tuma chuti te ngota an ina zu ron in mai chu an lo rem te bik hau lo maya in an phal lo thu an lo hrila chupa chu akal ve mai do ne mo an ti la in a chuak du ta reng lo maya chung ko pa ber hi kum somruk pathuma upa ni kan ti to kha thingtlang pa kolani chuak chera lowa fe thin ta fam chu ama atar to in atha te atlem ve to ema chuti chung chuan pa ber ani anga amo phor na chu hlen tumin an in lo lut ve ngot pa chu a han nem chok ve tranga an in leng pa chuan kalmai a lo tum lem lo hle a chung ko nu ber chu a pot chok ta nok maya pa berin vachan atum chuan thing fakin a lo vopop maya putar tan chuan han sual chhun zom thei ani to lo chuta chapa in leng pa chuan a ip te puya chemtum a lo akorun boxi a lo in rol mi a lo turin a lo zui chung ko nu ber chu an kho khel mol lama chuan a pot chuak ta a natuar le thana tak chung chuan anupui misualin a hnuk liam lai chu pa ber chuan a thlir liam tangot mai ani chutia nu ber a po awang chuan a una nu po chuan chantumin a zui ve zela ani po chu misual chuan a hnung zanga thing fakin a lo vo ve le boka a una nu po chu a tlan cheve le teringot mai ni ti chuan an pahnih chawin anom ta a misual pa hian chantu nei lo me chhe chu a soi sata a chala te a ngonga te a bana te a hnungzanga te a ombora te amala te liam a torto nuwa chuan tu tok mai lovin meiche om nem chantu nei lo chu a pawng sual chui ta ani chu chutianga du toka a lo chet ve lai chuan midang thom an theta a misual pa chuan a hlawa a in sa seng ta a unaw nu tlan che khan midang lova punin rang takin chanturin an lo tlan khom chu a lo ni a e thil thlen nu hian nu ber chu a pasal bula po holovin ama nu le pa te in lama nili zet in en kol dam turin a om pha nge ani a pasal bula chon thil thlen dan engkim a han thrila an ril ru anat em awangin heti hun laia police station naiber kilometer somriat pahni zeta hla a om champhai police station a FIR an theluta ani an in leng pa laltran zora hi police ten thuboi siam sakin section pathum pongsual case 3761 IPC te mi ti nat case 323 IPC le mi cheza om na ti borban sak case 354 IPC te ortir ani korta chon thil ti sol tu ukil chuan victim te nupa hi kum in upat le tak an ni awangin nupanuna meichhe zok hian a kop kham lova thil ti sol tu le victim te hi thil thlen ma po hian an lo om dun to thin ni in asoya tin kut athak ngei ti chin na turin thingfa ka po a fingerprint engma mu ani lo thu asoi boka court ero chon thil ti sol tu le victim te hian pongsol chungchang hi an pom ve ti soin heti takana at kut athak awang hian an lo om dun to thin nia thil ti sol tu lamina an soi po chu rin hlel om tak ni in a hria thil ti sol tu telam hian victim du thu ngeya om dun an ni ti fianan engma aron tarlan turan nei lo ti soin kum sang ni som pali khan laltran zola chu kum sari lungin tang turin le cheng sang khat choi turin a hremta ni kumsang ni som pahnih July thla khan kan hmun kho a chung ko pakhat chuan
an fanu duat em kumsom pahnih a upa chu a khua te a sika chaw te a ei that duh lo awang chuan an buaipui ru hle mai a an fanu hi rilru lama tlema harsat na nei ani awangin le anatna a soi mai si lo awangin an mang ang viawa a khosika te chuan damdawi te an pe ve bawk thin ma se ma a sawn thei viau lowa an fanu lim thei tak voile khata ami zia adanglam tatlat mai chuan an ngai ati thalo hle ani school kaltai ma em thin khan tlan bo a ching tana chaw a ei tlema a cher tel boka an chung kwa an boi ru tak zet ta ani September tha chuan an fanu upazok chuan anaw choi tuilo chan chu aron hreta hlo mai le a thil hriat chu mi pakhatin anaw alo pawng sawl thin ti chu ani ti chuan anu le pa a hril vata an ni chuan an fanu chu thu an han zawt fiah ta a in puang ta an fanu chu July thlabor vela chuan mi pakhat hian voithum alo khoi hi alo ni a hmasa bera chuan a khoi tu hian mi pat mei chhiatna manpui atuma naupang hi a auna sat em awangin engma a pui tlin lova a voi hnih na chuan a thian te ina anom khawm lain a khoi tupa hian thei ei turin a thlema ma se alo du lova chu vele a pot loka a thian te in atang chuan pot chhuakin ama ina a pot luta chumi tum chuan mi pat mei chhiatna a hmanpui ta a thisen po a chuak ni in a choi a voi thumna chuan tui chawi tura an kal lain a khoi tupa te in hi an kal pela chumi tum chuan a in chhunga lo pot lut le in alo pawng sual le ni in a choi ni chu tiang thu an han hriat taka chuan anu le pa chu an thin a rim ta em a kan hmun police station a FIR an the lut ngala pawng sual tu a pu kumsom thum pangami James Isaka chu police ten an manta a section 376 sub number 2 sub number F IPC manga pawng sual thu boy siam sakin court a an roita ani court ma chuan medical report tarlan ni in naupang hi khoi chiat ani ti tarlan ani a pawng sual tu pawh chuan a thil ti chu phalovin thil sual ani ti a hriat lo thu a soya court ma chuan voithum a khoi ti in puangin July ni somni pasaria chuan mi pat mei chiatna manpuin heta hian theile ei tur manga a thlem baka cheng som a pe ti a soya August ni som pasaria chuan mi pat mei chiatna manpui le in cheng som ni a pele a August ni som pariata chuan mi pat mei chiatna manpui le in tuma hril lo turin a votel bok ti a in puang ani ti chuan court chuan kumsang ni som pali khan James Isaka chu thiam lo chantirin kumsom lungin tang turin le cheng sang ni choi turin a hremta ani kumsang ni som pathum February thlatir lam khan Indian Reserve Police Constable tanglai thian ho pali te chu tlai lamdar thum vela chuan an pu te hriat lovin zu an in howa an ti tui chho tan viawa ti mai an du tok talawa an fiam thu asang tel tela pahni te chu an in cho fiam thu a an in buan ta thial maya an hlim hle a chu tianga an in fiam na kara chuan in buan te zinga pakhat chuan in buan velo pakhat chu a hnara a hnik pal tatlat mai hemi hnu hian enge thleng hriat zui ani talawa thian ho pali leng chhok te hi si thiang border outpost a an barika hole in an mani hmun thewa an let le a zandar sari vela chuan an kem chunga omtele abul hnaya omte chuan silai ri an hria a rang taka silai rik na lam an han pan chuan constable pakhat chu leya alo let renga an han en chian chuan tlaya thian ho pali zuin ho zinga mi khani in buan te zinga pakhat an thian pakhat nara hnek pal tu kha alo ni a abula chuan constable pakhat chu silai kengin alo ding boka ani hi thian ho pali zuin zinga mi tho khani in tlaya a hnar an hnek saka kha ani thung a thleng masa te chuan silai keng zok chu a silai chu sakin an man bet ngala an ho tu te an lo thlenga constable silai keng le a silai ken le abula kartut ruak le a silai magazine chu an man saka victim lalram nun moya kumsom ni pasari mi hi a om tinglam nak ru kara silai mu lutin a hnungzang veilama a chuak le a hmuna hian a boral ngalani silai keng tu chu manin tual tha thu boy
section 302 IPC chu an siam saka court an hruaita ani court hian sarkar ukil chuan tual that tu chu rin hlel rual lovin an mi man hi ani ti a soya thuhretu te zong poin a silai met pok lai mulo ma se silai ri ka tanga reilo te a hmun an thleng ngal veka an thil mu a inang veka chu wangin rin hlel rual lovin an mi man chu tual that tu ani ti in court chu an mi man hrem ngei turin angena heti lai hian lehlam ukil ero chuan investigation ti lain forensic science laboratory test nei ani lova chumi chu sarkar lampoin an phalem lova chu tianga FSL test a tak lawa chuan victim thi na chan silai mu ataksa a lut kha tual that tua pu silai ken atanga ka chho ngei ani ti pin fiana engma a omlo ti in an mi man hi tual that tu ngei ani le ni lo chu pin fia hlei thei ani telo ti in a soi thungani court chuan evidence a han ena sarkar lampang chu silai an man le kartut ruak an man chu tual tha na man ro ngei ani ti fin fia nan mithiam an ronem ti azota an ron lo thuwa an chan ta ka chuan tual that tua pu chu rin hlel rual lowa chianga pu thluk ani thei telo ti in thiam a chan tir ta ni